Inzaina room kawtah chuan Shawnna chu inzai mai tura nawr luh turin alo awm reng tawh a. A bial nu raipuar mek Ellenai chuan lau thawng su aw. I nu chuan ke leh i fa lo piang tur pawh hi min pawm thlap tawh ania. Lawh tling taka an zai zawh hunah te chuan lim takin kan in nei thei tawh ang tiin alo thla mual mawlh. An inchelhna kut chu an thlah riai a. Kawngkhar pawh chu khar ani ta. Chutih lai chuan Shawnna nu leh a tirkah te pawh an lo thleng phei ve ta a. Engsawi set lo chuan Ellenai chu alo beng hawi zawk. Nangmah wang hian ka fapa hian in chhuahsanin i kiangah a awm tlata. Tunah hetiang natna hi tuarin zai a ngaih phah ta nih hi. Nang leh i naupai lai hi ka hmuh phak lovah thlawk bawr u. Alo ti tuar mai. Ellenai pawh chu engmah suizui lovin a mit tui a rawn luang ngai a. Muang changin chu damdawi in chu chhuahsan a tum. Mahse Shawnna chuan alo zui leh a. Khawngei kal dawn, kanu khan min kalsan turin a ti le chem ni alo ti. Keimah zawk hi i bulah ka awm pei tawh lo. Smith Group ro chuntu tur emaw ka ti chi a. I fa ka paya. Hlawkna tel ka duh ani. Mahse i lo hrisel lo leh zel si a. In ila chhuahsan zui. Chu wang chuan enga tan mah ka ti tawh lo che. Ellenai chuan alo ti sak mai. Nilo, chu tiang mi inilo, do ti soy ani. Kadam chuak le mang. Khawngei takin min kalsan su tiin. Shawnna chuan a chel luit lata. Akut alak son na lama. Ellenai chuan alawai pal zui. Shawnna chu leia chuan atlutop mai. Nang ai hausa ka nei dawn. Hlim tak khan i hun ilo mang dawn nia tiin. Ellenai chuan a kalsan mak. Shawnna la chuan thei lovin alo zui chok a. Ellenai pawh karajang chuan hoi le tin a in sum zo tawh lo. A chap hlop mai. A kalsan lo chuan nu emi khan a fapa chu a zai tir lo tur thu le. Sian so zong pawh a tum lo tur thu suyin. Alo vau alo ni a. Ani la chuan chutiang sum le pai chu alo ni ve der si lova. Shawnna dam taka zai ani theinan. Kalsan zawk mai chu a thlang ta ani. Apum chu alo na ta hle a. Nau a vei tawh reng mai chu lo ni in. Kumruk lai a liam ta. Ellenai pawh chu me zuarin a buai thei le a. Zan khat chu TV a chuan Shawn Smith a England atanga alo kir le thu le. Alung pawh hlawh tling taka thak ani to thu te. CEO ni na a chhun zom le hnuah Smith Group pawh ma a son chak zia te an lo puang ani. Kumnga chung leka Smith Group chu China a company hlawh tling ber pawla a hlan kai theina chan an lo zawt luai a. Tu emaw ka huat laka phubalak na ani hi ti in a chang mia. Ellenai chuan ama a soi chan te chu a hrirenga. Si awm a ti hle. School lama chuan hmeichhe naupang i vai le mipa naupang maka te chu an lo in ti buai dawa. An miss chuan enga tinge maka hi i lo hneka tiin i vai chu alo biang pop a. Ka toys a pai ani kha tiin i vai chu alo chap pur bawk. Inu hi i chuang ve shim tiin maka chuan alo la nam thlu zuya. Miss la chuan adik chia ipa la sangaman tu inu la chawhme zuar ve mai. Eng tin nge maka hi ilo sual ve ngam zawk. Alo la tita dewa. Iwa, enga tinge i chamu tiin Ellenai chu manmo devin alo tlan luta. Alo kai thawvat. Miss Sovi chuan, Iwai nu tero ini. Irim chule sangarim inam vut alom. Ifanu khan maka fapa hi alo khoi ve ngamania. Ayan kol na tursian sopo in tum theido nimni. Zaklo lutuk mai. Alo ti hloi a. Nu, ama hian ka toys kha min pai sakalom nang ma min siam sakha. Iwai chuan alo ti ve thunga. Miss So kan ti palutuk mak mingai dam thei angem. Ati le to mea lovang tiin Ellenai chuan a fanu chu ngai dam alo dil sak. A thei lo school hi chhuahsan ro se. Miss khonge apa hi om. Local vat turin shiro. Maka chuan alo ti. Ole, Iwai hi school changin kan hot chuak don ya. Miss Sowi chuan alo ti zunga. Maka chu a hlau ni berin alang. A chan po school supporta poisa tam tham tak pechin tu chu maka pa chu anitlat. Ellenai chuan maka hnena chuan Iwa chu ngaidam sham tur chuan angen le a. Nu ka nei lawa wangin min musitani ka ngaidam lovang
chuak rawh se alo la ti tlat bawk si. Mark enge thilawm zia tiin Shawn alo lut. Ilinai chuan nau a neih lai khan phir alo nei renga mahse nu emai khalo kalin ami pa zawk chu alo chuh lui daih mai alo ni. An chung ko thla kal zel tur ani si a. Mechia erawh chu enga tan ma alo ngai ve lem lo. Ilina in phal lova a uzui lom po in a kal san daih mai alo ni a. Mark a ngei mai chu a fapa alo ni ring ti chu a hre thiam ngal. Miss Sophie chuan thilawm zia alo hrilhfia zungzunga. Ka fapa a hnek chuan school hi chhuasan rawh se Shawn a chuan alo ti ve ta thur mai. Ava en chian chuan Ilinai te an lo ni ring mai a. A khabe a chuan vakwai dakin. Kumruk chung khan khoya ngei engei ti thin tiin thinrim hmel deuh chuan alo zawt. Ivai chuan khati khan anu ti su tiin a kuta chuan alo se saka. Ilinai rai lai khan an fa te hming tur chu phur takin an lo phua fel diam to a. Chutiang hming chia chu an put tir zui ta ani. Kha ka fanu ani ti ro. Shawnan ati chuan. Nu ema in. Fanu inei ti hi Shawnan asya chuan intan apoi viawang tia avaw na kha asya chuakin. Shawnan, bui kumenzat ngei ni to tia alo zo chuan. Iva in a chan ma in. Kum nga, hi chu ka fabik ani. Nang nian in zom na in nei lo. Ilinai chuan alo ti khalvat. Kumruk ka ni ring sia. Inga tingi anu hian do ta shil le tiin Ivai chu ay ngay tua newa. Ka fanu ani lawa mo. Khanu pa wang khan ani mo min lau kalsan. Shawn a chuan alo tinon le. Pa anu emni. Mark a chuan alo ti lau lawa. Ni lo. Elina tun ma khan ka mangay em chia. Lal fanu ang mayin kadwa chin che. Ma se ka mamo lai tak che in min kalsana. Midang min sana ni ka. Tuna chuan engay dam na ma hi indong lovang. He skula chang hian in chuak anga. Itlanta kupuya hian. Khoya ma skul lu le na turpo in muzo to lovang. Tiin Shawn na thenrim lutuk chuan alo shilta. Ilinai chuan bok khup mewin ngay dam adi le loma. Ivai po chuan. Anu ithiam lo ani lo. Ka thiam lo zo ka ni. Tiin bok khup chuan ngay dam chua lo dil ve bok. Pa, engma na ka nei to lo. Ka ngay dam mayang. Ho to ang kami te ka mudu to lo. Mark a chuan alo tita lau lawa. Ole, tun trum chu makan angay dam chewa. Inva nei kop mai. Ma se hei hi abul chan na chaw ani hi. Ila shedon chaw. Tiin Shawn na te chuan an ho santa a. Ma se Ivai chu voile khata alo zoi thuta. Damdoi ina chuan anu chuan a shwai. Doktor chuan. Lung lam nat na ane ni hi. Apian limin in lo zaitir nga lava. Apoi le mai. Ati chuan. Poisa ka nei si lova ka zaitir ngal theilawa ni. Tiin mangang takin Ilinai chu achapa. Lungay su. Smith Hospital a vakal ula. Atlon diw tho in an lo zai sak thayang che u. Doktor chuan alo tihlau. Ma se Smith Hospital berker chu. Shawn na ti hospital ka ani siya. Secretary chuan Shawn na hena chuan Ilina I achui chiana report alo theluta. Kumrukal ta khan pasal sangaman tu jo na aneya. Fanu lunglam chalo anei bok. Ati chuan. Enga lunglam chalo a. Ka fanu ani mai lo mo. Tiin Shawn na chu alo ding ngal zok. Ma se kum ngami chawalom ani te chu. Tiin secretary chuan alo chan ta ka chuan. A thinrim thar le thut. Anu khan afapa chu Ilinai chuan a enkol peilawa wangin. An kuta alo petop ang khan dot alo shilpek chu ni in. An fapa po enkol peilawa. Fadang duat taka alo pumle si chu. A thik zo vek to ani. Chumitanu fa chu kan hospitala enkol thei an nilovang. Staff tika lo shilvekang che. Ati tabur mai. Physical check-up anei zo chu meche pakhat vuani chuan. Icha mo tiin alo zot vata. Ma se alo be chadu lo. Chunu pa lungmang chuan heart transplant chatakin alo nei to ani a. Chumi wang chuan vuani chuan. Shawn na chu alo intita tu le alo ni. Doktor chuan adin mun achat thule. Regular check-up pero nei reng turin alo shila.
chuti lai chuan Illinois chu iwa pum chungin alo tlan lut chon Shauna chu puisham tur chuan alo ngen ka fanu po ani lova ka puina chan tur ka shelo alo ti chuan vuani chuan a bial nu hlui kha ani mo ti in Shauna bana chuan awa chel vata iwa zaklo ve Shauna ikal san te ti a tuna a puina ilo ngen le amu alo ti ve ringot Chingchi tura Shaunan ati awangin Illinois chu ewa pom chung chuan a chingchi a ma se vuani chuan lem chang mai ani hi alo ti le sot Ahma khan khatiang chia khan min kal san lo turin ka ngen to chia ma se ikal lui ta thova khatiang chia khan ichunga hian ka ti ve ang ti in Shauna chuan akal san ve ta Vuani min khoi to su ka ti che kha horo Shaunan ati chuan thinrim zel lo la eitur ka siam sakang che lo leng la Vuani chuan alo ti le zai ka soi fo thin kha ipa wangin kanun na hi chan hi mani a kalom khop mai ma se chumia wang chuan kanupui ini tina ani lovania lom thu soinan poisa le company share te po indu angzan kan pek cheu kha Shauna chuan alo ti le mak intika emu chuan min nei lo theilovin kala siam tho thawang che Vuani chuan ati ril ru neu newa beidon mai chuatum lo ala thing thirengem ni o ataksa po anavek to in karing Shauna chuan Illinois rilulu luzia chu a hre chiang hle a hoviau ma se khongai na chin ero ala nei tho si chu ama le ama po a in hurom rum to ani lutir ro u Olisar secretary chuan doctor chu avashil ngal vata ma se aruka lutir angin doctor te chu a in soitir tlat thung zaitura ifai an lu pui hnu chuan Jona po alo tlan lut ve hlokloka enge thilom zia tin alo zot an zaidona angai to omlo ma se singli vel chu kan choi ve angai don ani tin alo chang a thatlo chu hei singkha sanga chu ka nelom ti in Jona chuan poisa alo pe nilove John hei chu i tho chwa liao ania kala theilawang nilo laro ivai hi ka fanu ang chia lom kandamanga na te chu kan thokle mai don alom ati tlata wangin lom takin alo lak sak John anian chuan adera in nei mai an lo ni a chu po Illinois in angin wangani bar pakhata Shauna le a thian te chu an lo in ti hlim meka Shauna ero chu a hlim chuang der lo a thian te chuan violin tum thiam deuh ko wang u ti in ti hlim chu an tum ve hle a ma se chu nu chu alo lu chuan Illinois kha alo ni reng mai Shauna thian te po chu anin thiam lo hle a Illinois po chu letle mai atum ut Shauna chuan enga tinge ram hwai muang mai ai oma lo letro alo tivat eng music nge indu Illinois in ati chuan in lak fil tum ve lo te I music kha kan ngai thlape lo thula zu hi lo in ve phot te an zinga pakhat chuan alo ti Shaunan angei ti a hria ta wangin alaka tlaklum tum takin chutiang chuan atongani kati pal zu ka in ngai lova allergy ka neya ka in theilo ati chuan I thi pha chuang lovang poisa imamo ani lom ni ifanu enkol na tur kha hei hi lala zu chu in ro ti in Shauna chuan poisa tam tham tak hian alo vom chora amma chuan in aphal ngai me alo kha ani a tuna chuan thi pha don po ni se pui ati to me alo ni in alangta chu chuan Illinois rilru chu atina tak zet enga tinge khatia min enreng inat namin pek to ngai to chuan hetiang thil hi engma ani love gold digger dik takini kha hepa hi ikis phot chuan noi khat singa ka pe ang che ti in bodyguard luya chu a kolut midang te la chuan kisro an lo ti loi ya kis don anga alanta ka ero chuan Shauna chuan alo phal le chuang si lo invite khan chuak vek ro u ti in rang takin a chwa tir hloma ente Illinois hacker thi million nga omna ani hi minmut puila ka pe ang che ti in alo fo puile tabuan mai Illinois chuan lo nam son dorin poisa chu ka du'a tu mi pa po ka mut pui thei mai thei
mahse nang chu ka mut pui ngai lawang che tiin thinrim devin a chuak zui ngal kan nun hlui ti khan a ti buai ve lo hle mai che mahse ka tel lo chuan I hlim tak tak chuang lawang tiin Shawn a chu a phun zui supa Ilinai ro aril ru anna hle a Shawnan a lo ngei zia le a chunga a che du dan te kha rap thlak a ti tak zet ani pawna chuan tap chungin a ding ringa zurui pathum hian lo hmu in an kara chuan an lo potlut lui dai mai an tlanpui ngal dei le ngala vuani khan lo thlir rengin a ti tir vek a lo ni Shawn a chuan Ilinai chu a lo zui le a mahse a pheikhawk king lo let ngat bak chu hmuh tur a awm si lo thil dik lo a awm tih hria in secretary chu a khawl ngal a hote nena an phek zon tak lui lui ah chuan Karlova miswal ten an dahna hmun chu an va thleng phei ta a miswal te pawh chu an man ngal vek Ilinai pawh thut pha a phuarin an va hmu Shawn a thinrim lutuk chuan jela chuan a thon liam veka Ilinai chuan ina chuan a hruai haw doctor chuan lo en vatin a that thuai a rin thu le a chau deuh thu a lo soya company ah ti tur poimo tak a nei bawk si awangin Shawn a chuan a chhuah san a ngai bawk si na thawk ho chu tuma a roomah chuan lo lut lo tur le tuma lu tir lo tur chuan a hril na thawk nula te pawh chuan tungi an pu rooma mureng chu ani an hrelowa van nei ero an ti hle thung Ilinai pawh chu a lo harta a in dang daya a lo awm chu maka ti hle Shawn a te in ani chu a ring dewa room kawngka chu vahon mai atum a lo in kal bur mai min lo hon te u ti in a chum vak vaka a bul mai ah chuan maka chu a lo in fiam tunge a lo ti vata ma kai ni em Ilina in ati chuan o ni e engtin nge min hriat tunge ni ti in a lo zot let a chang to lo chuti lai tak chuan nu emai kha lo kal hlawa tunge bia ka mak ti in a lo zot ka shelo pi tia a lo chan ve le chuan na thawk ho tu nu ber chuan Ilina I ani thu a lo soi engtin nge helai hmunai hian a awm thei kongka hi hongvat ro u a lo ti tuara ni lo ka pi Mr. Shawn an hon a phal lawa a ti po in keiman ka shil fia mayang ka thui hnial nga mamo khoi cha bi chu ti in a dil lui tlat le ngal an pelo ngam si lawa ma ka le midang te chu a kalson tir vek nuwa ruma chuan nu emai chu aluta kongkhar a hon rual rual chuan Ilinai chu a beng suka engtin nge helai hmuna te ilo in lan ngam zawk Shawn hi lo hnim hlei le itumem ni ti in a zot ngal tuar tuar nilove ka fanu dam lo wang zawk ani Ilina in a lo ti po in I fanu chu man tangkai itumani chia chu ma ka lo hi tudang ka nei lo shim shim midang an omani chuan ka thatani mai a lo la ti sham Shawnan tumo I thang tuma karuma lu lo tur ka ti kha an shil lo chem ni khongoi takin chuak ro kanu a lo ti lut hlau an thu soi a shihman lo ti a sha chuan anu chu alom hle engwangin nge henu phasan tu che hi ilo hruai ho tia a zole chuan phuba la turin hei hi chu keiman kalo buai pui mayang Shawnan a lo ti tak maka chuan a chuak zui ta a Ilinai po chuan min chan hima wangin kalomi ka fanu le ka pasalin min lo ngai twa to ang ti in ho ve mai atum Shawn a chuan a lo phal tlat lo fapa po ine ve thawalom ti in ma ka chua ko phei mak tunge inu kha ti in a lo zot ngal ni lo shil su ti in Ilinai chuan a lo ngen lo violet popin henu hi inu nangma du lova midang min san tu kha ani hi ti in a kok ta sia sia mai kanua ni lo ivai nu lom abal si arim chebok si do ta ni kha invai hian ka hovek cheu ti in ma ka chu trap chungin atlan chuaka ompui pi kha na chuak ve ngal enga tinge ishil khera nopang mai mai ani kha aril ruana nga sin Ilina in alo ti chuan I thom no hlip ro ti in Shawn a chuan lo mut pui atuma Ilinai po chuan lungthlu zan lo chung chuan a hnial bik lo
zinga a har chuan a khawngaih dawn viaua mahse a rilru chu rawn na thar leh thutin Shawn a chuan a chhuah san. Vuani lo lutin chhiahhlawh nula te chu ilinai chelh tur chuan a hrilh zoh a a beng zui hriap mai. Zak thei lo lutuk engtin nge Shawn a hi i lo hnai le ngam zawk tiin bathroom lamah chuan a hruai tir le a. Tuiah chuan a hnim zui le hriap. Ilinai pawh chu a zawi ta veka. Na thawk ho phei chu an hlau thawng tawh. Shawn a lo lutin ilinai chu a rawn boihsawm a. Engtin emaw a awm vei chuan inchak lo hlawm viauang tiin a pawm chhuak. Vuani chuan engtin mah kan ti lo ama in a tlu sual ani. Chu kan zavaya kan sawi dan tur ani tiin na thawk te chu a hrilh. Doctor ten an lo endik nuwa chuan ilinai chu a lo har mai lo awangin Shawn a chu amang angru hle. Mahse vanei thlak takin a hnu deuh chuan a lo thu chhuak ve leh hlawa. Shawn a chuan a lo ngai ven vat. A chang chuan a la ngai tua viawin a in hri thina. Mahse a chang chuan ram huai ang maya lo awm leh poisak nei lo ani leh thin si. Tuna chuan a hawrih tlata a ngai ven pawh ilinai chuan a lo duh lo. Vuani lo lut chu Shawn a chuan lo kwa in. Ani nen hian kan in nei vat dawna maka pawh in nuthar ama hmangai tu dik tak a nei thuayang tiin a thik thei dan tur ang bera a hria chuan a han ti el vela. A hun chu lo thleng thuai se ka ti pui hle mai cheu tiin ilinai chuan a lo chang hlo si. Poiti awm lo tak anga a lan taka chuan a thin a rim le zual sawa. Khumatang chuan pot thla in. Vuani chu a chhuah pui dai. Mahse doctor chu enkol turin a ko sak le tho si a. Vuanin kan in nei thuai dawn iti kha tak takim ni tia a zo po in. Kan la soi thale dawn ya tiin a kalsan mak. Vengtu pakhat chu kovin vuani lung oi lo chuan damdoi doctor chu ni a suyin a pek tir swal tir atum chu ni in Shawn a hniana ero chuan ilinai ten omzia chu guard kha mutpui atumani hrim hrimang a lo ko lut tiin a soi ve zai. Shawn a thin rim chuan bodyguard chu pot thovin a hnek thal topa. Guard chuan kapu ama zokia min thlem ani a lo ti ve zai. Vuani la chuan ni e keipo in ka hria a lo ti vat. Shawn a thin rim lutuk chuan ilinai chu pot thovin bathroom ah chuan a da a. Tuin a phu vak vaka. Engma ka ti lo ania ti a in soi thiam po in a oi sak du si lo. Elina i a lo ho har tak em awangin an John na ngai thalo po a chanchin ngai ven turin Shawn a te in kota chuan a vakal topa a awm mia la be se ani. Chuta huzur hnuangin pawna chuan ilinai chu an lo nam chhuak. John a chuan lo buai pui vatin a korte chu a lo hak tira. Shawn iwa lo rap thlak ve a nangma wang hian a ti lain John du tok ro tiin ilinai chuan a lo khap vat. Engmaw keima wang chu soizo lo lo la. Ilina nang ang bum mang ka lo hmangai chikha khovela ka thil ti to zong zonga ka in chhir berani. Shawn a chuan a lo ti zum zat. Avan thang em e sangamana zuar tu pasal inei tak tiin. Shawn he nu hian a pasal hi a lo zial a hne hle ani dawn hi vuani chuan a lo ti le khera. A ho mai enga tan ma ka ti lo ka hne to Shawn an a lo ti le chia chu John a chuan han hnek chor mai chua du. Mahse ilinai chuan a lo dang zela. Shawn engtika emo chuan ila in chhir khopang tiin anin hruai hota a. Thik deuhin Shawn a chuan a thlir liam. Engtin nge khatyang sanghaman tu te a du thei zawk le vuanin a ti chuan kal mai te Shawn a chuan a lo ti hmuk. A secretary chu bia in kha sanghaman tu kha jela da ula ilinai kha ka hniana a lo let le mayang a ti taringota. Ilinai po a fanu chanchin ngai vena damdoi ina kal chuadwa. Mahse John a chuan I chaw bok si a chol hadam ri photro twang takin an zai zo to a narsin tha takin a enkol meke a lo ti zung zunga. Mahse medical bill kan la pe si lova. Kha po kha Dr. Martin an a lo pek sak vek ani ome. Ilinai chu alom takset lom tu soinan sanga thar lamber dorami ka vala anga
sop tui deuh iken sak dawn nia tiin John a pawh chu alo phur hle. Damdawi in lamah chuan Shawn a chuan i vai chu vakanin chanchin te avangai vena a tha ti a hriat chuan a hahdam ve huaiin a inhria. Elena i sup kengin alo kala Shawn a hmuh chuan a thil ken chu thlawin i vai awmna kawngkhar chu a khar ngal. A fanu chungah chuan thil thalo tak a ti duh ve mai ang ti a hlau ani. Shawn a lah chuan alo run luih peih si a. A tawng khum lui zel bawk si. Chutah in pa kha mi kut a thlak avangin an man an tia sin an ngai dam lo phei chuan jela a ming tlekor mai dawn ani hmel ala ti zui. Dawt ani chu John ate chu mi fel tak ani a tuma a tin a hauh lovang Elena in a ti rual chuan a phone alo ri a. John a nupui em ni ini i pasalin kut min thlaka. Zangna domna chiang sing khat sanga min pek lo chuan ka tan tir dawn ania alo ti. Chu vele Elena i chuan Shawn a chu za ngai sham tur chuan a nge na. Nang alo nei kher che hi avan duai khop mai ama le ama a inbar lut ani ber hi alo ti du lek si. Engber nge kalaka hian idu thidai la idu em ni Elena in ati chuan i fanu po kalau thon liam ve nga lang poisa an du chuan pe mai te che u Shawn a chuan alo ti le shoka. Poisa kam nei si lo valom khongai takin min puk tir la idu dan danin min ti don nia Elena in ati taka chuan min mut pui du donem ni alo ti. She mel takin Elena i chuan a kor chu a phel jan ngal. Du tok ro she mel e mai tuna chuan ngai lo mai ro se. Secretary poisa kha lo late ti in balcony lama chuan anin pot pheya. Chulai hmuna tang chuan poisa chu a the thlak tir vek. Ima mo chuan zuk char ro ala ti zui. Elena i chuan ama mo zia in sha in chulai atang chuan a chuang thlata mia maya. Ake atinat po chu ngai tua man lovin poisa chu a thei ang angin a char koma. Chulaya lo ve midang te la chuan lo char ve in a chu chak chaka an tang bok si. Arin lo taka Elena i che dan chuan Shawn a chu atimang ang le ta. In poisa char te kha da let vek ro u Smith Group ta ni kha azuk ti. An vai chuan poisa chu an da let le veka. John a chu ilo va mangai om em ve tuna chuan karil ru ka thla ke. Ka meya lo changla John a chu ka chhuati rang Shawn an ati chuan min ning ani lom ni ti in a lo zot let. Ishi om ti mel mu te chu ning lo ve I thu o. Ole ani chuan I mei chu ka ni ang. A tha e zan ina ka chol bu ka khan lo omang che. Ni lo ni tlem tal chu hun min pero ka fanu hi ka ngai ven ve lok angai ani. Elena in angin le ta ngoi ngoya chuan a khongai le deuh tlat. Ni thum chia hun pek bil chu arem te ta a chumi huna chia chuan John a po chhuati ran tum. Hun aliama John a po lo chhuakin I vai chuan angai thua lo shilvat. Kamizan khan Elena I chanchin ten om le ngei om deuh dewa an soi wangin John a khan ngai thei lovin alo khoi tamai chu alo ni nge ya. Ti thin rimpe te ro an tum tia chiang. Elena in ho ang ule zanjia tui to ka siam sakang che u ati chuan I vai po chu a phur hle a. Anu le apa te nen hun rei tak cho kan e ho to lova. Kavan lom tak em ti in aswang tor. An chevel chu Shawn a te khan an lo en thlarenga. Kanun iti cheveka I hlim tur ani bik lovang ti in a lo khol le ngal. Kan ina chuan local to ta che avati. Darkar ni chia hun min pele lokro ati po in a theilo a lo ti bur. Nu tunge iwa in a lo ti chuan. Tuma an ni lo ti in darkar ni vel chau chu a chung te bula chuan man atum tlang ta ani. John a le iwai te thil le ya an chua hlanin Shawn a chu an ina chuan a lo lang nol. Ka lo shwai don che a lo ti. Ka fanu nen chu kan e lo ka nga ka lo kal mai don alom. I fanu nen nge kha sangkarim nampa nen khan. I manga I hle ni hi ke ayin abula reilo te ompo chu I thlalhela nia. Heti hian a lo le thuna min mu se engtin nge angayang ti in. A mai te chu a lo chul kwal sak vela.
banga chuan Norbertin a fawp lui pawn lama tang chuan Ivai le John te chuan kawngka hawng turin an lo au lo tawh Seanan a Norbert la si a John chuan kawngka chu tlawh hun mai a tum Sean chuan ngeng devin a lo hawng anu enga tinge ma ka pa hi hetah hian a lo kal tin a lo zawt inu kha katania ka du na ka hruain ka lo kal the alawm Sean chuan a lo ti le pek Ilinai chuan Eva in angai thlak adu lo awangin room lama chuan a tirbo thuaya Sean chuan John ti thin jim tum takin Ilinai chu a chu kwal vela ifanu in zaina turpo inei zo lovania ibulai hian ani hi awm reng pe irengem ni poisa bak mangai anei tak lo chu wangania keimi hausa le thil ti thei tak hi min thlan le ni ti in anin soi thei khum vela John chuan thil omdan chu a hre thiam ngal ama channan chuan Ilinai chuan engpo ati du don ti chu a hria kalsan to turin Sean chu a hrila anila chuan apuma chuan na setin a lo hnek sak Elina in pui atumin a pot betlat bok si ke chu ka tha Ivai kha khongai takin a tha takin ilo enkol don nia Elina in ati chuan chutiang soidua ngai lo ti in Sean chuan a kai chuak le dora an thom sha in Ivai po alo tlan nu khongai takin kanu hi hrai chu a tel lo chuan kom thei lowang ti in Sean chu a kea chuan chelin awangin ve rawa kal mai te ti in Sean chuan kara alu san mak an tlan liam ta a John chuan Ivai chu alo thlem wat thung ding ro u Sean ilova swal em ve no pangte ni kha khatiai ti Elina in ati chuan ifanu ringot hi ingai to a ifapa ingai to velo tuna chuan ka du dan danin ka ti thei to che ti in a khoi lui le ta chiama Ilinai chu anin chaina lama chuan a chaw deuh nge hokonga chuan amu hil ta borbora in chunga chuan Sean chuan a pom lut vuani khan lo hmu in he nu bok chu awazak thei lo ve ti in a lo pot thlatop khoi thun zom atum ero chuan Sean chuan a lo phal le chuang lo room ruaka chuan a hruai tira vuani hne na ero chuan nang hi ilo in rol ve sek mai tunge ka du lo tia hian ilo boi ve ngai lo alo ti le muk to Sean chuan pi Mary chu lo tirin damdoi a hliama a hnoi tur le ei tur tui hnai tak te chu Elina i alo pek tir le thowa chuti lain ma ka chu alo tap ve char boka anu chu ngai tua tho si ho tho bok si in alo omani vuani chuan va thlem chu atumna in alo du hau lo skula te chuan Ivai nen chuan an lo vein hau le mana anu sin inu ni lo ti vel mai in an lo in hniala ma kan Ivai chu anam vaka thutpha chuan a chal a tau chor mai ni ko shelo chuan om zui ma ka chu vuani chuan in lama chuan alo hruai ho a Elina in lo hmu in enga tinge cha enge ikuta thisen kai hnuang te hi a omzia alo tivat ma ka thisen ni lovin Ivai thisen zo ka ni kha Seanan atina ni ma se hlau thong su athilo vuanin alo ti kanam ringuta kanin hawa min hua emni min hmangai ve lo tiro ma kan alo ti ta ka chuan ka hmangai che lom tuna chuan thatakin kein kol tawng che ti in Ilinai chuan alo thlema Ivai mutur chuan chua tuma garden an lo dang tlat si chingchi in chua min dila ka phal mai thei vuanin alo ti ham a hre ve ngang maya ma se a fanutan chuan ti thei lo engma anei lo Sean chu ka hrilh fia mayang ti in a chingchi tu chuan vuani chuan a chua tir ve ta hlawa nu ti in ma ka chuan alo ngen ve bo ma se pi Mary khan alo thlem bat nu ti a reilo te chunga ma kan Elina i a ko chu vuani chuan a thik le a chu ina a chen ve ring chuan Karlova a rilru te chu a hmin le vek do ni in a hria Sean chu vakholin Elina i atlan bo dai ania o ti in dot ava sui le zai to
Doctor chuan ivai chu alu a hliamna sa tak a tor awangin examination room a an dah rih thu alo sawi a. Ilinai chu a mang ang hle. Chutah Shawn a ti lo kalin chengnuai khat lekin min kalsan ilo tum le amo itan hian kalo van hluam lo em ve tiin alo por ngal hle. Vuani khan Elena in chengnuai khat min pela Shawn a hi ka kalsan anga tiin do ta lo hrilh le pek to chu ni in. Elena i a GP na te chu alo tilang vela. Chutiang engma ka shelo shim tia Elena in lo in soifia atumpo in. Ma ka po khosik sang min amu hlom renga sin. Ti chuan min kalsan chu ilo la tumfo amo tiin Shawn na chuan alo zot le. Avamak ve ka kalai chuan adam thave ka sin. Engi an Elena in alo ti chuan ingai tua tak lo. Tunai hian ka chongkam khat lek hian ivai hi engting nge awom tir the ishaem. Shawnan alo ti le tuara. Khongai takin tinalo shamro ka nei chun ani to sin. Ani chuan ma ka le ke hi enge kan ni ve. Chuti lai chuan nurse chu lo chuakin ivai chuan thisen pek amamo thu le. Blood group wang tak AB negative ani thu chu alo soi tamaya. Manmo angai thu ala soi zui. AB negative chu Shawn chu alo ni ve renga. Makpo ati ang reng hle. Ilinai chuan in blood group a in anga sin. Ivai hi chan chuak shamro tiin alo ngen. Ka fanu po ani lawa ka buai na tura omlo tiin alo chang. I fanu ania lom Elena in alo ti tangi ngi a. Eng moi soi Shawnan alo ti shock. Do tani kha Shawn a fanu chan himnan abum le che ni kha. Vuani chuan alo ti ve seka. Kalte lo in rol ve sek su. Elena han sui chiang te. Oh ni e. Fa ka nei khan phir an ni a. Inu te kha lo kalin. Ma ka hi mipa ani awangin an lo la a. Ivai ero chu ke man ke en kolta ni. Khongayin Shawn kan fanu hi chan him shamro. Ioilo chuan paternity test po inei don nia ati taka chuan Shawn po chuan thisen chu apeveta a. Paternity test te po chu an nei zui ngal. Result chu ama chu khoya ma Ilinai chu kalbo aphal le talova. Nurse te trong thom chu sha in vuani chuan thisen sample chu alo vathak thleng kwal vek chu ni in. Result alo chua po chuan an DNA chu alo in mil ta reng lo mai le. Shawn a thinrim lutuk chu a khor zoi thei hial. Ilinai po in maka ti lutuk. Engtin nge ni thei ti in aoi thei lo. Vuani la chuan do thei lutuk. I fanu chan nan Shawn hi dot ishile to animo. Alo vatile man sham. Shawn a thinrim chuan ivai kha he hospital a chang hian pai chuak ro u alo ti tuara. Ma se chap zoi ha Elena in angin le ta ka chuan a no chua tir le talova. Vui khat ma i muto lovang tina shil thung. Shawn a chuan ina chuan shwayin. Ma kapo a khosik a reta ka wangin Shawn a chu na thok turin a chuaka. Chumi hlan chuan vuani le chia lo ti khan Ilinai chu an lo khoi le a an beng ship mai. Chung thisen thak kwal vel tu chu ama vek ani thu po chu a zep lem lova. Shawn a hne na a fanu ani thu ishil kha. Nuema in a siat vei chuan ivai chu angai to om khopang. Nang la i chuak thei don der si lova ti in a soi chai pa bok. Ma ka chuan kongka chu alo hong dek ka. Elenai chunga vuani ti lo che dan chu ava mu. Apa chu a kau ho ngal. Ilinai chu alo zoi vek to a. Shawn chu a thina rim hle. Chia lo ho chu a ban zui ngala. Ani chuan vuani chu an lo mo pu ve thung. Ani ero chu alo pha ve chang a. Ma se Shawn chuan i chak lo viawang ti in a shil. Doctor chu a kau vata. Ilinai ero ala har chiang thei ri lo. Ma ka pu in vuani ching chilai chu ama peta. Me che swal takini. Enga tinge kanu isoi sak avati. Nang te po hi ila she khopang ti in vuani chuan ariru in alo chang. Shawn chu lo chuk vele in. Kati palutuk o. Elinai kha zirtir na pekatum mai ania. Akal san to lo nan che kati ani. Chia lo te khan an lo tina lutuka. Alo ti zai. Do tani kha
kanu kha a khupa I chulai ka hmu makan alo ti ve thung I chet dan nun rong taka wang hian ka ngai dam don lo che he in hi chwa san la local le to ngai suang che nangang hmeichhia hi ka nei ngai lowang ti in Shawn chuan vuani chu a hnawt chhuak zui mia Maka chuan anu khup hliam te chu alo chem sak heu hewa Ilinai po chu lo harin Mark iwa fel ve ka thato o alo ti chuan Maka chu akal daya pi Mary chuan azakani kha alo ti sak zung zung Shawn alo kalin Ilinai chu bathroom kal adu awang chuan apom nola avada lut ading run mai kal to la Ilina in ati chuan a ho e rak pon ka hmuzing to lutuk che alo ti ma se aza deuh tlat awang chuan a kal sana a inbual zawl hnu chuan wheelchair ah chuan ada Ilina in khawl hman adila iwa I hospital a ala om si a ngai to ani Idu phot chuan hnathawkin I chhuak theiang ma se tlaiah he ina hian ilo hawle zia tur ani ti in tiam kamna lekha in chu sa thlap chu alo pe a sign tir Adam deuh hnu chuan hospital ah po hruai lovin na thawna hmuna chuan a hruaia zui rutu tur ada vek bawk in leitur zawng ho te chu chulai hmuna chuan lo kalin an ni chuan an lo kawm hmu thina chumi ni chuan Davis group atangin Davis a chuan Ilinai chu alo dura an thlalak dun na chu Shawn an alo hmu chuan alo thik le pek hle a in hum ru le na sa to mai chulai hmuna chuan vakalin Davis a chuan in pakhat chu leitumin alo thlang fel che a choi puya chuan Ilinai chu alo som mek a hman lowang a buai lutuk ti in a pot sawn vata alo kwana tem awangin kalsawn te anania ti in Ilinai po chu alo ner sak Davison chan alo tum chuan Shawn a chuan alo nam sawn dora keile kabial nu hi min ti buai lo mai ro ani lo chuan kan tho ho na kha ka ti top nga lang ti in alo kok vu mai Shawn a chuan Ilinai chu a kai phar le dor to diktak chuan Shawn a chet dan hi chu rilruna lutuk in tuam dam dan hre si lo rilru lam chian lo na nei a ang to ma zawk ani eng thil ma a hun le a hmun a hre to lo bathroom atanga Ilinai ava chhuah chuan a thian te chuan an lo nui zat hle a kut te an lo ben khum vel a chan po mipa tu emaw nena an om don ni a an hriat wang ani chu po Ilinai chuan alo chhai vel anga an ngai wang ani bawk eng thil sual ma ka ti lo a ti chuan tui an lo the khuma a hmaiah te chuan an lo ben sak vel Shawn a chuan lo hmu in chung ho te chu in soi fe in ngai dam dil na sa hle ma se an vai chuan a ban ta veka Ilina inga tinge nangma in ve na chang po I hriat me alowa a ti chuan enge ka ti chuan ang I mei ka nei thu hi ka hril donem ni hei hi ani lom ni I du chu shom taka ka om hi engma nei lovin mi te hmu sit le soi sak ni hi I du ani lom ni ti in Ilinai chuan alo tong khum ve ta sak saka kunga a holai chuan motorin alo su man trep nge Shawn a bok chuan lo hmu in a ina chuan a hrai hole Jonan alo khol pu in lak a phal lova I vai chanchin alo soi don aniang tia angin ta ka chuan Shawn a zawk chuan lai in loudspeaker ah chuan a da sak Iwa I atop na salutu kania thlem dan po ka hre to lo alo ti chuan Iwai po chu alo tong ve vata nu khongei om ka ngai to lutuk che lo ho to ro alo ti chap su o Iwa ka lo ho watang a ti rual chuan Shawn a chuan khol chu a off zui le mak ho po chu a phal sak le ta chuang lova Mase Ilinai chuan amu manglam thlenga Iwai ming alam ta ka chuan Shawn a chuan Iwai chu ava hrai tir ta zawk ani alo har le chuan maka ti hle a nu maka te in chu avan lian em alo ti chu la Shawn a chuan adu lo chung chu Iwai chu pi Mary a lak sawn tira toys room ah chuan a hrai tir maka nen khan vain hmu le in an lo in hau le man sham to ma se Shawn an Iwai hi hau to su anu heta a om reng thei nan I dua ta ngai ania ti in ava hrila maka po chuan a hau zui ta bik lo
Shona chuan korlo pe in exhibition na kalpui turin ilinai chu alo soma kan hove le ivai chu idu tokin I hmu thei to ang tina shil chulai hmuna chuan nu emai le vuani te pawh kha an lo kal ve a Shonan alo biak du lo awangin vuani chu alo vui hluam hluam nu emai chuan lungai chu khanu kha chu a nei chuang lawang mi tamlai tak hian in nei turin a som em em ang che alo tivat chuti lai chuan an soi mek te pawh chu nalh taka in cheiin an lo luta ilinai chu chelo an tih zia le address nalh zia te chu chulai hmuna awm te chuan ha hipin an soi hlawma nu emai chuan Shawn hetiang hmeichhe lep chia hi engtin nge helai hmunah hian ilo hruai theih zawk tiin alo zawt ngal enge poina tin alo chhang hmaka Shawn mi zung zungin kanin nei dawn emaw an ti vek tawh a sin inga ting he hmeichhe dang ilo hruaia engtin nge min ngai ang vuanin alo ti pawh in ka nei ang che ka ti pawh ka hrelo ve alo ti leh dai chu exhibition buat sai tupa chuan zungbun danglam tak a siam chhuah thu le a fanu pasal ne mai tur hne na pek a tum thu soin a han hong dawna zungbun chu alo bo dai mai an vai chuan a ngaina an hrelo hle tunge ka zungbun kha lo la tiin CCTV a awm vek thua soya pelet tur chuan a nge na a por khawp mai nu emai chuan zungbun rutu chu khanu kha ani tiin ilinai chu alo kok ta vu maya kani lo kala lo shim shim alo ti chuan ni e kabula umreng Shona chuan alo ti ve vata restroom a po akal kha vuanin alo ti a bek chu en sak an dila alo umreng mai si mak ati hle a ilina ila emni Shonan ati chuan kalalo ka hmulo shim shim tiin alo changve chang boka do soi su ruk ru ini kha tiin chulai hmuna mi te chuan an korun ta a musit deuh deuh te chuan an tong khum bok chuta Shona chuan keima la kani kha he zungbun hi adang daya mangai na lantir na thata kani ka mangai ber hne na hian pek ka du ani ilinai hi surprise ka tuma ka shil lok lo cheu wangin poi ka ti khop mai poisa chawi ngai a awm chuan ka chawi vek mai ang alo ti ta hlawa angai lo alom ome ilo ngai hlu a tiin chupa chuan alo ngai dam ta hmia mai ani le inin nei to emni vuani nen khan inin nei dawn emaw kan tia tia an zaw chuan o elinai nen hian kumruk kalta khan kan cheng dun to a mahse engemaw thil hriat sual pal awangin kanin then ta ani hetianga kanin hmu leh pawh hi kalo ring phangai lova a tir atanga a tuap thlengin elinai mipa hmangai awm chhun chu keima kani vuani nen khan kanin nei lo hrim hrim tiin Shona chuan alo chhanga Mary chuan aro pui hle mai mangai na dik tak ani chu kha true love ring hi nangmah ni zawkin ala ro u inphu zawkin ka hria alo ti apa pawh chuan ni e la ro u propose itumani lawm ni ti in alo pe a Shona pawh chuan tumlok lem lo chuan lo la in thingthi meu chuan ilina min nei duangem ti in a sawma Shawn nilo elina in alo ti pawh in kalome ti in zungbun chu a bun tir tho a fu lai chuan kut an lo beng dar dara nu emai le vuani te khan zungbun kha elinai beka khan an lo dar ruk sak chu lo ni in an ho nu chuan Shona chuan katifiam mai ani kha ilo la thu tak lu tu ka nge ati chuan ka hria lawm ti in zungbun chu elinai chuan pek le ta tuma mahse alo la du le chuang lo zana chuan Shona chuan ma ka chu thon thu a chhiar saka chuti laiin iva I alo lut an bula lo ngai thlak ve chu alo dila I du le ipa kha va chhiar tir ve mai la Shonan alo ti kher apa chu zana kan ina alo riak ve ngai lowa naupang dang chu an paten an oi mu thina mahse ke chu kanu chein minut pui thin alo ti rewa Jona zana an ina a riak ngai lo chu mak ati ang reng hle a alo khongai deuh bawk nen abula chuan lo thut tir ve in thon thu chu a chhiar sak ve ta a Elina yamu hil pawh chu alo har zawka iva I abula a hmu lo chuan a mangang hle
a zawn kual vak hnu chuan maka room ah an pa faho an lo mu hil dial mai chu a va hmu a eng angpui in Shawnna chu a lakah chuan sual thin mahse la a dem ho lo a nunna a chan him saka wang khan a in chhir ngai bawk hek lo a la hmangai reng zawk ani Shawnna chu a mu hil derlek chu lo ni in Jonah le Illinois te in neihna chungchang chu engkim chui chiang vek turin secretary chu a hrilh ngal bawk Illinois hna a kal tur chu vuanin a lo dang le a phone chu dilin a pek lo chuan Jonan a tuar tur thu a hril le message type in Shawnna chu a va thona restaurant pakhata in hmutur angin a va som phur taka Shawnna a va kal chuan vuani le kalo ni a phone le anu phone po a chan du lo awangin a bum chhuak alo ni chuta Illinois in Shawnna hian min kaltir se ka du zawk tia a thil soi te chu lo recordin Shawnna chu a ngai thak tira a thin a rim le kher mai Illinois kha ni kho shelovin a lo siam reng alo ni an sui sak shep nu chuan damdawi ina an kalpui Shawnna thin rim chuan Jonah ti tir emoti in a man tira Mase Jonah chuan kumruk liam ta khan inu in avaw awangin inunna chan himnan a kal san che ani kha nangma awangin hriawm tam tak a tuar a sin tun thlengin nangla chuan ila ti du da em a hmangai em che awangin a tuar hram hram ani hi ti in a lo an khum ta hrep mai chu thu zet chuan Shawnna chu a tin a hle ama awangin engtia rei nge Illinois chuan a lo tuar tawh a in chhir em awang chuan ni thum chung ngot mai chu Illinois chu a awmpui char chara engma a in a in duh lova a mu hil ngai heklo Illinois ero ni kho shelovin ala om renga chuti lai chuan anu chu thinrim takin a ron luta khanu wang khan rampona min thon bowi tumamo ka hmangai che wanga ka thil ti vekani kha ishe thiam lovem ni alo ti hloi hloi kanu I thil ti hi ishe chiangem min hmangai ang khan in soi to lo te kumruk chung zong ka hlimna min lak sakin kan hmalam hun zong zong po iti chheve ka sin nangma bak in hmangai lo chuak mai ro alo ti ta hmia anu po chu ati taw chuak ngong ngong Shawnna chuan Illinois chu ngaidam adil molmola engkim siam thatle adu thu te alo ti na to na zong zong awang te chuan ngaidam adil Mase ani ero chu ni kho shelovin ala om reng si vuani khan Shawnna chu lo hmu in puisham turin alo nge na a leibat na ten an lo thing ani awme eng poisa ma I hmulovang Illinois chunga I che dan awang khan jail bang zu tur ini asin Mase ipa wang chawin ka ngai da mang che ti in gar thau te chu a pai chhuah tir bachin tu te khan lo hmuakin an hruai bo ngal Illinois po alo harta Jonah hna chuan a chan him awangin lawm thu a hrila ivai po abula chuan lo omin lim takin an nui ho dar dara Shawnna chuan alo in thladek dek a in thla hrum deuh tlat tawh ti buai lo mai chu tha ati Jonah chuan Illinois hna chuan Shawnnan engkim kumruk liam ta thil thleng te chu a hriat chhuah vek tawh thu a hrila anu po rampona a thon bo thu le an company po in tlak chhiat lam a pan mek ni a lan thu te a hril boka I ngaidam le angem ti in a zawt bawk ka hongai lo shim shim Mase tar thlalang chu a ke to chuan a ngai ang chi rem khom le thei ani to lo kala hmangai renga Mase let le ero katum to lo ti in a chhang ni khat chu Illinois chu a ruma alo ommia lova vuani khan alo hruai bo tir le chu ni in engkima chuan Illinois chu mo pu 5 vekin alo an khum vak vaka Shawnna chuan lo zuin engtin ma ti su I du du chu ka pe ang che in le lo stock thlengin ka pe fikang che ti in vuani chu Illinois tin a lo tur chuan ange na ani chuan bok khupin ngaidam mindil photro alo ti adu ang chuan ati hnuwa a soi sak ter zui le shrep tho Illinois la chu engma ati thei si lova an phuar bet tlot si min hmangai thu le min nei itum thu soila ka kalti rang che vuanin ati chuan Illinois hi chhuah phot ro alo ti le daya vuani chu a thina rim sau
chuti laiin secretary le a thui hruai te an lo lang ve ta a misual ho pawh chu an lo man fai vek vuani chuan Illinois chu a chem te ken lai chuan vi alo tum ta thut mai Shauna chu ama le ama alo in do secretary chuan vuani chu alo man bet fata police le ambulance a khawl ngal Illinois chuan Sean iti theilovania tuar sham sham ro kan fanu le kan fapa te hi engtin nge kalo enkol ta kang min kal san su ti in alo kwa vata a tha Elena khovel dang hi a le ani ngai chuan kalo ngak rengang che chuta chuan min la nei du thawangim ti in Sean a chuan alo zot te reng mai ithi don lo tia Elena in alo chan chuan kalome kan du thu sam thin ang khan chu hmuna chuan kan pahni in nei na tur chu ropui takin kan bua sei to tak takang ti in Shauna chu a zoi hnoka a hliam tuar lovin a boral suita ani Illinois chuan a au vak vaka a tap vak vak bok ma se chhang tu a om to lo Shauna chuan khovel danga chuan alo ngak angem anin tung le angem le hei hi ani hringnun chu limom takin atop na hi khar ani thei tak tak lo voi khat pianga thitur vek kan ni a kan la in kal san vek don ani chu wang chuan thi hnupia lama kan in tong le thei angem tia hian kan buai angai zoka vanrama him taka kan hmangai te nena kan in hmu theina turin pathian nei tu ni in pathian du zong anungin he kan dam chung toite hi i hmangliam thawang u